Vawiin hi January ni 26 thawh tan ni a ni a, thlirtute an zavaiin chibai ka buk cheu a ni. Tuna kan thlir lai hi 71 RCC Pioneer Camp Lawngtlai atanga Siaha lam panna kawngpui National Highway 02 a ni a, helai kawng hi NHIDCL hnuaiah PMPL company ten an thawk mek a ni. Vawiinni ah khan he kawngpui siam mek a a tha lo lai te endikin Central Oil-e hruaitute an President Pu F Lalrothanga hovin an thawk chhuak a. Helai kawngpui a hmun thenkhatah hi kut lawng pawha hai khawh mai theih in a tha lova, he kawng tha lo laiah hi a rang lama siam tha turin Central Oil a hruaitute hian hnathawktute an hriat tir a, kawngpui an en dik naah hian helai kawngpui siamtu PMPL lama an site engineer te pawh an tel a ni. Company lamina an sawi dan chuan black top tura bituminous concrete an phah thenkhat hi a temperature a san lai taka phah tur a nih laiin an bitumen bitumen an chhuanna hmunah hi sai kah khua a awm a ni a chuvang chuan a inkar hi tlem a a hlat deuh avangin a hmun an thlen hian an bituminous concrete bera hi a lo sa lutuk tawh lo ni te pawhin an sawi a hei vang hian a ban nghet lo ni te pawhin an sawi a ni chuvanga hetiang anga kut lawng pawha tih khawh mai theih a nih thin thu an sawi a hetiang a nih mek lai hian Central Oil hruaitute chuan kawngpui tha an duh a chuvang chuan he kawngpui an siam mek a a tha lo lai te hi rang taka siam tha turin an hriat tir a kan sawi duh pakhata chu hemi 71 RCC Pioneer Camp Lawngtlai College veng atanga 0 point Siaha District thleng siamtu company te hian an hna hi zo thawkhat tawh a an inngaih avangin inthiar chhuah mai inringin an awm reng tawh a hemi anih vang hian an inthuar an inthiar chhuah hma ngei a kawngpui tha lo lai te siam tha vat turin Central Oil hruaitute hian an hriat tir a Vawinia an thu tih tlukna ah chuan February ni sawm hma a kawngpui tha lo lai te siam tha vek turin an hriat tir a, hemi hun chhung an hun tiam hun chhunga an siam tha lo anih chuan an camp atanga an hnathawhna hmanrua khawl chi hrang hrang te chu lak chhuah an rem ti dawn lo a ni tih pawh an hriat tir nghal bawk a ni. Tin, vawiin a Central Oil te leh PMPL hotu tena kawngpui an en dik rual hian Saikah thlanmual thlang kawngpui an lei min mai thei dinhmun a ding mek siam that dan tur te pawh an en nghal a. Thlanmual ram chhanna tur hian a rang lama bridge wall siam ni se tiin he hna hi company lam hian naktuk atanga thawh tan an tum thu an lo hriat tir bawk a ni. Awle Central Oil hruaitu te an ti tha hle mai a kan rama thil tha awm a hi a hun laia siam that a nih loh chuan heng kan kawngpui neih that te pawh hi a siamtu company te an chhuah tawh chuan siam leh mai mai a harsa thin a chuvang chuan an awm lai ngei a heng hna tha lo te an en dik a hi an chhuanawm hle a ni. Central Oil.